Samuela pakhatna bung 12 chang hnih na tangin, Tunah hian ngai teh u, kei chu ka lo tarin ka lu te pawh a lo tuak ta a. Ka tleirawl lai atangin in hnenah ka awm a, heta hi ka awm e. Lalpa leh a hriak thiam hmaah hian min han sel teh u le. Tu bawngpa nge ka chhuhsak ngai? Tu sabengtung nge ka chhuhsak ngai? Tu nge ka bum tawh ngai? Tu nge ka tih duh dah ngai? Ka mit ti del turin tu lakah nge thamna ka lak ngai? Ka ruh leh vek ang chu, a ti a. Anni chuan, Min bum ngai lova min ti dah, min ti duh dah ngai hek lo. Tuma kut atangin lak awm loh i la ngai hek lo, an ti a. Samuela chuan, Ka kutah hian engmah awm lo in hmu lo tih vawiinah hian Lalpa chu in lakah hretu a ni a, a hriak thiah pawh hi hretu a ni e, a ti a. Timothy-na thi sual tinreng bul a ni. Chu chu thenkhatin an awt a, rinna chu an kal bosan a. Anmahni leh anmahni hmangaihnaah chuan an inchhun tlang ta chuk a. Tunge ka ti rang a, tunge kan tan kal ang? tiin Lalpa aw chu ka hria. Tichuan, Keiin kei heta hi ka awm, mi tir ta che, ka ti a. Mathaia bungruk chang 24na, Tuman hotu pahnih rawng an bawl kawp thei lo. Pakhat huaiin pakhat an duh ang, a nih loh leh pakhat tanin pakhat an hmu sit ang. Pathian leh sum rawng in bawl kawp thei lo ve. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Pawimawh a ni. Le, i ramin a ko che, ram leh hnam inrelbawlna ah. Ram hmasawna kan duh theuh a, kan duh ang leh kan beisei ang erawh chuan hma kan sawn thei si lo. Ram hmasawnna hi a ram hausak sana a innghat ber lo va, ram hruaitute ah a innghat nasa zawk mah. Europe-ah Switzerland ram kan hria, a leilung a hausa hran lo. Mahse ram hruaitu ten an zir a, khawvela ram changkang, ram tenau mah ni se ram changkang a ni a, Mizoram pawh kan ram hruaitu ten engtin nge an tih kha, Switzerland of the East ah siam kan tum an ti ni lawm ni? A ram hruaitu te vang a ni, an ram a hausa sa lo. Marawh chu hruaitu ten an zir a, keini erawh chu hruaitu ten an zir lutuk lo a niang, Switzerland of the East chu mumangah pawh kan la hmu pha lo. Hruaitu tha nei ila tun ai hian hma kan sawn tawh ngei ang. Kan sawi thin, state kan ni atang kum 35 thangkhat lian zet a ni tawh. Amarawh chu tun dinhmunah hian kan la ding a. Hma kan sawn lo tawp tihna a ni lo, hmasawnna chin tam tak kan nei sawrkar ding ve ta chu eng eng emaw chu a ti ve zel a ni. Amaherawh chu kan beisei angin hma kan sawn lo a ni. Enge kan ram hian kan mamawh? Kan ram leh hnam inrelbawlna atan hian kan that nan, kan hnam that nan, kan hmasawn nan enge kan mamawh? Ei leh bara into delh kan mamawh a ni. U tih lai khan Brigadier Thenphunga chuan Ei leh bara intodel hi a ngai pawimawh em em a, Mizorama wet rice cultivation an tih, WRC tih thei zawng zawng kha a fang chhuak vek a. Ke a kal thei lohna thingkung atangin a thlir a, Mizoramah hian hectare 7000 a awm a, chu chu leilet pangngaiah siam thei ta vek ila, Aigupta rama an tiang te phei chuan thar thei la kum khatah hian kum kan kum khat ei mai pawh lo kan kum tam tak ei kan thar thei ang tiin mithiam thenkhat chuan an chhut a. Chu hectare 7000 chu tunah hian a ngai rengin a la awm reng a. Kum 35 chhunga Congress leh mnf sorkar khan an hre ve reng a tunah pawh an hre reng. An sorkar tirin intodelh kan tum an tia, mahse tun thlengin kan la intodelh thei lo. Hnathawh ngaihna an hre lo. An thawk thiam lo nge, an thawk duh lo nge, enge a chhan keini chuan kan hre thuk lo. Ei leh barah kan la intodelh thei lo. Vai buh ringin kan la awm reng. Inkalpawhna kawngpui tha kan mamawh. Ram hmasawn tur chuan inkalpawhna kawngpui tha kan mamawh. 20 18 19 17 18 19 kha Mizoram dung leh vangah hna ka neih loh lai ni avangin Presbytery level-ah Pastor bialah khawmalah seminar-in ka kal chhuak hnem hle. Vawi 50 dawn thaw ka kal awhin ka hria. Mizoram kawng chhiat vang lai tak a ni a. Changin min sep a, changin min min thap a, changin min vawrh a, a chang min thing a. Chutiang reng reng chuan Sumo driver hnung seat ah ka thu thin a. A nuam lem lo khawp mai. Chutih lai kan Chief Minister chuan North East ah Mizoram kawng a tha ber a ti. Motor a kal ngai lo nen helicopter a kal thin niang. Helicopter kawng chu min ve hek lo. Tun thleng hian chu chu kan dinhmun a la ni. Kan kawng siam hi a tha rei ngai lo. Han siam Mampur mahsela rei lo te a chhe vat zel. World Bank Road an tih tirh khan NIT kha then zawlah dah a ni a. Lengpuiah sawn tur khan an ti a kha tih lai khan chanchin buah kha ziak a. An sawi pakhat chu airport atang hla lutuk a kawng a tha si lo a, kum hnih kum thum lekah kawng a chiang a an ti a. Kei khan chutiang khawpa chhe hma tur chuan a ni maw lo siam tiin challenge deuh tak khan chanchin buah ka ziak a. World Bank Road hotupa engineer khan kha an lo fuih pawrh a, ani chuan min rawn phone ta a, i thuzia kha suit leh teh a te min rawn ti a, ka suit ta lem chuang lo va. A chhan chu kum hnih kum thum leka chhe tura kawng an siam a kha. Mi ramah te chuan World Bank Road te chu a nghet a nghet mai, a ru a ru tha in an siam a kei nia kum hnih kum thum leka khawk thei a nih kha chuan a fuh lo ti. Tui thianghlim hniang hnar taka hman tur kan mamawh. Hei tunlai kan problem a ni, Sihphirah hian enge in an ka hre lo. Aizawlah chuan inrinni te khan tui a lo haw dawn em kan ti kan chang thap a, lo haw lo thaw tan a lo haw mai thei an ti a. Tlawng lui kan buaipui tawh a, tunlai hian TV ah Zonet ah tui chungchang sawi ho na a awm a, khata a ho sorkar lama hotu berin sawi kha. Mizoramah chuan mi pakhatin ni khatah tui litre 40 hi dawng thei tura kan ngaih a ni a ti a, a va tlem em? Khua lum tulh tulh. Zingah leh tlaiah inbual kan duh tawh. Litre 40 chu tlem tak a ni. Hmun dangah te chuan litre 160 te 200 te a ni an inpek ni. Tui tui thianghlim hnianghnar tak kan mamawh. Kawlphetha tam tawk kan mamawh. Brigadier Thenphuka bawk khan a buaipui a, Tlawng lui khuah a tum a, sipai lama an hotu a hmelhriat hlui te chah chhuak a, a amahan Brigadier meuh khan Major hote thingpui a sem a, a vak kual a, survey te an ti a. Marawh chu Mizoram a thil hrisel lo tak chu thil tha tih tur party pakhatin a tih an tlak hnuah party dangin an chhunzawm duh lo va, Tlawng lui chu khuah loin a awm a. Tuirial khuah turin an ti a, nasa takin an ti a. Mla sawrkhar laiin a tira compensation mi 20 lekin a hmu tur kha an ti nek nek an ti nek nek a, 120 chuangin an lak a ngai ta a. An khuap thei lova an pam tul a. Congress a lo sawrkhar leh a, an rawn tung ding leh hram a. Mahse kan khap khawm a ni lo, tuk tiu tin Zonetah hian power an hman chan tih chuan kan siam chhuah megawatt 60 tih vel kha a nia, kan kham lo nasa. Tui tuna sorkar hianin Memorandum of Understanding, MOU, an tih kha lui pakua khuahna turin an hming an ziah pui an ti a, chutiang chu a ngai lo. Mizoram Science Teacher Association ah hian advisor ka ni ve teh tlat a, science thiam hauh lo kha. Ka science thiam hi Paul Saria kan zir lai Archimedes principle chiah kha a ni tawh. A body immersed in a liquid appears to lose a part of its weight, which is equal to the weight the liquid displaced tih chiah kha ka la hria a. Mahse engati nge Science Teacher Association in advisor ah an magazine advisor a min dah? Mankumah kan vengah mi ka inneih tir a, mipa nak ruh hi bo a awm lo. An piang sual nih loh chuan lehlam lehlam hi inzat thlap tih ka sawi a, scientist riauin min ngai ta a, an inkhawmpuiah. Hun serh hmang turin min ti a, tun thleng hian thangkhat lian deuh thawt vai zarah ka awm a. Ka sawi tum tak chu kan meeting ah kan inkhawmpuiah hydroelectric power chungchang an sawi a, lui khuah tam pawizia ram tichhetu a nih dan kha an sawi a. Mizoram lui hi lui lian pakua hi khua ngai lo reng reng. Tuirial an khuap tawh a, tuivai khuap leh sela thei chuan colony khuap leh sela. Mizoram hian power hralh chhuah khawp kan nei. Lui khua kan ngah zawh poh leh corruption a tam dawn tihna a ni a, kan ram a ei chhe dawn tihna a ni a. Compensation, Chief Minister hmasa khan compensation hnam kan ni a tih kha a dik lutuk. Khua tam ngai lo, pathum lian tha tawk hi khuap ila, tuivai hi khua atana tha an tia kei chuan ka hrethiam lo. Zirna tha leh changkang kan mamawh. Vawiin chawhma kan sawi All India Service ah te khan Sanghnih 14 hnuah IAS Mizo tling an awm tawh lo, Grace i hnuah khan. Engati nge kan tlin thei loh? Kan education system hi a tha lo a nih ka ring. Baba Black Sheep in kan inchawm a, kan thiam tak tak lo. Matric leh HSLC leh HSSLC ah distinction kan tam tual tual. MZU pawh India ramah mahni a puan dan khan University tha 13 na ni an ti. Amaherawh chu heta kan zir chhuak ho hi kan degree a tha, kan thiam tawk lo em mi chu ka ti. Kan zirna hi siam that a ngai ni. Mizoram bik Primary leh Middle School tiang reng te phei chu kan hre chiang. Mizoram chiah hi nuam e, sorkar hnathawk te zirtirtu te ai kal khawvel a ruai thei chu khaw hmun dangah hian awm ve tak maw? Thil mak tak a ni. 2009 khan ka duh lo chung Education Minister in Mizoram Education Reforms Commission ah khan min telh lui a. A aiawin min rawn be thin a, ka hnial ngar ngar a, tawp a hnuah a pa amah in min rawn be leh a, ka hnial a, amaherawh chu vawi thum min biakna ami ka dah luir dawn tho tho che a ti a. Educationist ka ni lo, kei chu Biblical scholar ka ni. Eliza te Samuela te chanchin ka thiam, education hi ka thiam lo ka tih chung pawhin min dah lui a, ka tangkai vak lo reng a. Amaherawh chu kan thawhpui te zarah recommendation tha tak kan siam a. A bawhzui turin sorkar khan political will a nei lo, tihpuitlin tak tak tumna a nei lo. Khati laia kan member pakhat kha University Grant Commission a Vice Chairman a ni. Ani chuan plan insiam thiam chuan sum a tam lutuk, lungngaihna tur a awm lo a ti. Mahse bawhzui a awm lo. Kan rawtna tam tak kha tunah hian kan rawtna tam zawk kha tihhlawhtlin loh a la ni. Kan education system hi siam that a ngai. Kan kan zirna hi kan politicize a, politics nen kan thlun zawm a, mla in zirtirtu sawn leh sawn lo chungchangah thu an nei a, hetiang te hi kan tih bo a ngai. Hriselna lam en in enkawlna tha kan mamawh. Health care system ka hre thuk lo. Hrisel loh rukna chu nei mai la, damdawiin hi ka thleng khat em a ni, ka hre thuk lo. Tun hnaiah Synod Hospital ah zan khat ka riak a ni ve mai. Marawh chu Mizoram hi chawhma lamah pawh kan sawi, hnam hrisel lo tak kan ni. Kan fai vungna kan hrisel lo, kan rilru hrisel lo nei chu than thi kan tam dan, thalai thi kan tam dan, HIV AIDS vei kan tam dan, cancer kan tam dan ngaihtuah hian hnam hrisel lo tak kan ni. India ramah hian a hrisel lo ber kan ni zawk, kan ni mai angem aw ti te pawhin ka ngaihtuah thin. Chungte chu Mizoram hian kan mamawh zualpui. Brigadier Thenphunga khan six basic needs kan mamawh bulpui paruk a sawi thin. Tuna ka sawi te hi a ni awm e, ka bai hat si lo ka hre lo, mahse khang thil paruk ka rawn sawi te kha ei leh bar a into delh, inkal pawhna kawngpui tha tui thianghlim hniang hnar man tur, kawlphe tha tam tawk, zirna tha leh changkang, hriselna lama inenkawlna tha. Heng te hi sorkar chak tak kan nei nih chuan Kan mla ten Assembly House ah kan Minister zahawm tak pawn ti mai lo, kan Chief Minister chak tak, kan Minister chak tak ten hmang fo a. Marawh chu kan Minister chak tak kan tih te hi an chak tawk lo niang ang. Hetiang lamah hian kan va la duhthawh em, mamawh kan va la ngah em tih hi kan ngaihtuah thlen a ngai ta a ni. Ram inrelbawlnaah hian kan ram hian engti turin nge keini mipui hi min koh ve le? A bikin thalaite hi engti turin nge koh cheu le? Hun in la hmang rei deuh dawn, in hriselna that chuan in hmalam hun hi ngaihtuah rawh u. Kum inah kan inthlang dawn, kum tawp lamah kan inthlang dawn. Tunah hian in rilru in siam tawh em? In la siam lo nih pawhin chik takin ngaihtuah la, tunge ka thlan ang tih hi ngaihtuah teh u. Tunge ka thlan ang? Tawngka thil tih tur sawi thiam em em, a taka baw zui hlei thei si lo te nge kan thlan dawn? A taka hnathawk thei tur chi hi kan ram hruaitu tur hian awm tawh em tih te hi kan ngaihtuah chhuah a ngai a ni. Synod chuan Political Education kan ti thin a. Sangkhat zakua sawmkua October thla khan Serchhip-ah Political Education hmasa ber kha neih a ni. Kei pawh Rev. Lalthanmawia paper ziah chhiar turin amah kal thei lo vangin Rev. Lalchhuanliana'n kal turin min rawn sawm a, ka han kal ve nghe nghe a. Chaw chu Political Education kan neih vawi khatna a ni. Tun thleng hian kan kalpui ta zel a Social Front-in. Tunah pawh hian Social Front chuan Kumina inthlanpui a nih dawn avangin Political Education a kalpui a. Khaw ram hnun veng chung Kohhran Upa Doctor Zara, Rev. Doctor Van Lalhruai fapa te, kan Kohhrana mi Professor B. Lalrinsanga te pawh chutiang chuan tunah hian an vak chuan Professor B. Lalrinsanga pawh nimin tlai khan ruan tlang a thleng leh tawh a, kar hmasa pawh khan inrinni a champhai lamah Tiang chuan political education kha tia inthlan dawn a ni vangin fimkhur a ngai tawh a, mi dik mi tha kan thlan theihna tura inkawhhmuh a ngai a ni. Political political education kalpui tur pawhin duhtui deuh hlek a ngai tawh. Thusawi thiam na zawng thlan chi a ni lova, thluak fim hmang thiam khatiang kha kan tirchhuah a ngai a ni. Inthlan dawnah Synod Executive Committee chuan thuchhuah siam thin a, kuminah pawh la siam leh ngei ang. Kei hi chu ka duh rum deuh bawk thin a, Kohhran thuchhuah te pawh hi kawk deuh fawk fawk tawh ila ka duh a ni. Hetiang mi, chutiang mi tia thu tluang satliah chhuah leh ringawt thin hian awmzia tak tak a nei lo. Chutiang mi chu tih hriat theih tura kawh deuh fawk fawk hi a hun tawh lo maw? Mi ramah chuan politician corrupt an tih te, hlemhlen tih te chu bawlhhlawh bawmah te an paih a nih kha. Chu chu tunah hian Mizoramah pawh hian kan tih ngam a hun ve tawh lawm ni? Politician corrupt lutuk te ei ru pawh ni tawh lo. A linari tawngkam kan haw anga ei lang ho phei hi chu bawlhhlawh bawmah hian thun tlak an ni tawhin ka hria. Ei lang an tam lutuk tiro. Ramhlun veng chhakah khan Kohhran upa mi dik tak mai kan nei. Professor C. Lalramruata a ni. Zethankima College-ah Principal in a nghet lovin a awm lawk a. Hawn serh hmang turin min tir ka va kal a. A hnuah chuan Principal tak kha dil duh ta hauh lo mai a. Engati ngei dil duh loh ka tia. Ngawi teh Pu Chuau, inrawlh an tam lutuk. Dik takin hna ka thawk thei dawn lo. Mla zawng zawng hi contractor an ni ringawt alawm mawle. Chung lam atanga rawn in rawn inrawlh an tam lutuk. Dik taka hna ka thawh theih loh ai chuan Professor pangaia awm hi ka duh zawk a ti a, a dil ta lo a ni. Dil se ka duh tehlul nge. A ni ang ti ro. Sorkar hmasa lam hun kha a nia. Mla te hi contract thilah hian an inrawlh nasa a ni ang tih chu Khawzawl leh Ngaizawl kawnga te chungchanga te pawh khan ka hriat lawm ni. Nuaiza, nuaiza an ti an tih kha. Eiru ni lo ei lang ho hi an ninawm tawh a ni. Heng te hi Mizoram politics atang hian pet chhuah an ngai ni. I hun a tawp ta, a kin ta tih sak an ngai ni. MKC-in inthlana candidate te duh dan a sawi kha a zavain ka sawi lovang. Pakhat chauh ka sawi ang. Mahni kohhrana rinawm tih a ni a. Nge Mizoramah chuan pawl hrang hrang kan awm a, Presbyterian, Baptist, Salvation Army, UPC, North East leh Mizoram, ECM, LEKBK leh a dangte. Mahni kohhrana rinawm tih kha. Mahse, anmahni chuan i rinawm an inti vek ang. An thinlung erawh chuan an kohhrana aiin an sumah an rinawm zawk si a ni. KTP General Conference a ka tawngkam tur thlenga an hman lar tak em em, ka chher pawh ni lo, mi chher ka hman chhawn. Thluak a sum lut kan tih ho kha tunlai hian Mizoramah hian an lian ber mai ni. Party thenkhat chuan an campaign nan pawh sum an ngah zia an vau chher leh tawh a, sum ringawt mai an melh a, sum ringawt maiin hnathawh an tum a, sum ringawt mai lak luh an tum a. Tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni, Pathian thu chuan a ti. Lal Isua chuan, Tumah in hope tu pahnih rawng an bawl kawp thei lo, pakhat huaiin pakhat an hmangaih ang. Pathian leh sum rawng in bawl kawp thei lo ve. I ram in a ko che sum la lut tur ni lovin ram siam tha turin min ko a ni. Kei hi thuthlung hlui zir bing ka ni a, a sap tawng takin Old Testament scholar ka inti ve ngat a ni. Thuthlung hluiah chuan zawlnei ho chanchin ka zir nasa a, Amosa te, Hosea te, Mika te, a bik takin ka thlur nasa a. Chuvang chuan zawlnei ho thusawi dan te ka ngaihtuah thin a, kan ramah hian Kohhran hian zawlnei hna kan thawk tur a ni. Kan thusawiah kan huai tur a ni. Pastor leh Kohhran upa te hian thu dik tak hi kan puang chhuak tur a ni. Thu lem mai mai hi kan puang ve tur a ni lo. MKHC in kaihhruaina ina a sawi ina a duh thusam a sawi. Mahni Kohhrana rinawm han tih kha a pawimawh hle laiin rinawm a inngai rinawm si lo kha a awm thei a. Tin, tuna Pyar Party thenkhatin bial vawngtu an tih te phei hi chuan Khatiang mi rinawm lo hmel kha ka hmu nia mawle. In hmu ve thiam ang em aw ka hre lo. Chutiang ka hmuhna chhan chu zu nen a inkaihhnawih tlat. An thusawi a zu zawrh sawi pawi ti miah lo hmel kha ka hmu a lang lian khawp mai. Chungte chu mla lo ni ta mai sela Sorkharna siam pawlah te lo tel ta mai sela, kei chuan ka ngai thei dawn lo. In ngai thei bik ang em? Bial veltu kha mla candidate an nia lo tin pal hlauh phei chuan mahni kohhran a rinawm lo. Mathai ziak aia detective thawnthu ngaina zawk. Te pawh an ni mahna. Kan fimkhur a ngai khawp mai. Chuvang chuan political party te pawh fimkhur rawh se. A dap chhuak sela, mi rinawm leh mi tha dik tak an pu te hlau hlum dawn ni lo chi. Tunah hi chuan kan ram hruaitute hian, mla te hian an pu te an hlau hlum dawn emaw tih mai tur a ni. Pathian aiin an ṭih zawk, an hlau zawk, a chhan chuan sum bawm a ni tlat alawm. Pathianin direct in sum a rawn pe si lo va, an pute erawh chuan contractor te, contract te an peng a, eng eng emaw thil mawm an peng a, chuvang chuan an intawn siak a, zahawm tak, zahawm tak, chak tak, chak tak an ti reng mai. Kan ram ti hmasawn tur erawh chuan an chakna hmuh tur a awm mang si lo. An hnathawh chhe vai vek e chu kan ti lo. Sorkar kalna nana chuan kum 35 chhungah chuan tu pawh sorkar sela hma lam sawnna chin chu awm ngei ang. Mahse, mipui chu kan lungawi si lo a nih hi. Thlam changkang a tam tual tual a, Amosa hun laia Samari milian ho ang mai khan ni. Anni ho pawhin nipuiin leh thlasik in an nei hrang a, saingho khumah an leng bat bat a. Nu ho te chuan an pasal te hnenah kan intihhlimna tur rawn la rawh u an ti a. Basan bawngpui chawm bawng chawm thau ang maiin an inti ngeng an lal lup mai a. Chutiang chuan tunlai kan ram hruaitute sorkar hnathawk officer te pawh an ni ang, politician te pawh an ni ang, an lal lup mai a. Hetiang dinhmun a din hi kan ning tawh. Chuvangin chuan hetiang dinhmun atang hian kan tal chhuah ngai tawh a. Kumin November thla maw kan inthlang a nih chuan chumi a tal chhuak tur chuan Mizo thalaite hi rawn pen chhuak ro le. I ramin a mamawh che. Huai takin rawn pen chhuak rawh hlau suh, Pathianin a tanpui ang che. Tunlaiin thalaiin politics an ngaihtuah thar an ti. Nangni KTP member te hian in ngaihtuah thar anih chuan beng sikin kan ram tana tha ber tur hi nge ni tiin mahnia thutluk nei siam thiam loh pawhin a thiam tur mi dik mi huaisen rawn ro. Nichina Bible chang chhiar kha a ngaihnawm ka ti. Samuel-a kha mihring ve mai a ni. Israel te roreltu a ni a, a dik lohna tam tak ka hria kei chuan. A chhan chu thuthlung hlui zir mi ka ni. Tuna mipuiin an ngaih ang hian ka ngai ve vek lo. Roreltu a ni a, zawl nei a ni a, puithiam a ni bawk a, thu neihna chi thum kha mi pakhatin an an chelh ta vek mai a, lal vet vet tak a ni. Chuvangin Saul-a pawh kha a ngai thei lo va, Saul-a kha a ngeih lo va, Saul-a pawhin depression a nei pha ni kan ti teng tunlai tawngin at phah ti ti nih kha. Amaherawh chu mi tha famkim ni lo mah sela, dik tak erawh chuan ro a rel a ni tih chu amah a rawn inpuang ta a. A fate pawh thunun thei bik lo Joel-a leh Biza te kha Beersheba an awm a, a awm dan, a nun dan an la lo a ni tih Samuel-a buah khan ziah a ni a. Mi thil te pawh, thamna te pawh an lo la thin a ni. Amaherawh chu Samuel-a ngau ngau kha chu han en teh u. Tunah hian ngai teh u, kei chu ka lo tarin ka lu pawh a lo tuak ta a. Ka tleirawl lai tangin in hnenah ka awm a, heta hi ka awm e. Lalpa leh a hriak thia Saul-a hmaah hian Min han sawi sel teh u. Tu bawngpa nge ka chhuhsak ngai? Tu sabengtung nge ka chhuhsak ngai? Tu nge ka bum tawh ngai? Tu nge ka tih duh dah ngai? Ka mit ti del turin tu lakah nge thamna ka lak ngai? Ka rul leh vek ang chu. Hetiang a ti ngam hi kan ram hruaitute hian an awm ang em? An tawngka chuan ti ngam pawh ni sela a tak takin khatiang lakah khan an fihlim ang em tih hi a ni ka ngaihtuah tak ni. Keini chu Bangla kan chhuahsan pawhin a ruakin kan chhuahsan duh a nia. Bangla chhung step carpet te thleng a phawk duh te pawh kan awm a nia. Bawngpa te chu sawi loh, Sabengtung te chu sawi loh Mizoram ah awm lo miau a. Min van bum nasa tawh hlawm em ve aw tih hi ka ngaihtuah a ni. Anni chuan mipui chuan an chhanna ropui sin min bum ngai lo va, min ti duh dah ngai hek lo, tuma kut atangin lak awm loh i la ngai hek lo an ti a. Samuela chuan, Ka kut ah hian engmah awm lo in hmu lo tih vawiinah hian Lalpa chu in lakah hretu a ni a, a hriak thia Saula pawh i hretu a ni a ti ta a ni. Hetiang mi fihlim hi ni kan mamawh chu ni. Mi duham lo, hlemhle lo, duham lo, sawm lama kut chak lutuk lo. Tunah chuan kan ram roreltu te kan ngaihtuah thin a. Thenkhat chuan an election a, an declaration a, an inhmun ni lo te kha pahaw sawm, nuaiza 50 lak nan an hmang leh a, in ropui tak an din leh tawh a. Aizawl chhuah lama in ropui tak an din a, Aizawl dawt pawh nuaih thum man an TV ringawt pawh nuaih thum man deuh thaw a ni a, a phur sak tu taxi ah ka chuang tawh a, a hmun thleng a phur sak tu taxi ah ka hre chiang khawp mai. Kei tan chuan dinchhuahna tham a ni. A TV man ringawt pawh. Chutiang vel te chu kan ni. An tawngkam hi lem ang derna Assembly House a chhim lam an tih dan Minister pakhat in a sawi ang deuh khan lem ang derna hi a ni deuh ber mai a. Mipui te hi lem ang min der saw lam chauh lem ang an der lo. Helam pawh hi min hmangaih der mai mai ni. Anmahni chi a ni an inhmangaih ni. Lem ang der thiam a te an ni. Sap tawng pakhat ka chhiarah chuan politician hrilhfiahna ka hmuh chu politician te chu dawt sawi thiam tak an dawt sawi phat mar hun a lo thlen a, phamar thiam tak an ni tih a ni a. A dik hlein ka hria Mizoram politician ah hian a dik kim mai awm aw ka ti rum rum thin a ni. Chuvangin kan inthlang dawn i inpuahchah thang u. Tuna pang hian bial viltute pawh an siam tawh nga pah party hrang hrangin a tu tu nge candidate tur niang tih te kan hriang a. Social media hmingchhiatna nei tawh te, mipat hmeichhiatna kawnga hmingchhiatna nei tawh te, nupui pasal kawnga hmingchhiatna nei tawh te, tangka suma duham lutuk te, sum ringawt men a meng mai, thluaka sum lut chang lo, thluaka sum in a bua khuar tawh te an ni hlawm ngei ang. Chung chuan rawn candidate a nih pawhin keini thalai rual hi chuan i hnawl ngam ang u. Kan hnawl ngam loh chuan kan ekna ngaiah bawk kan eng a, hma kan sawn lo vang. Anmahni chuan hma an sawn ang. Keini mipui erawh chuan hma kan sawn lo vang. Thu ka sawi hi chuan zu ka sawi kai thin. A chhan chu ka hriat chian em vang a ni. Sangkhat zakua 78 ah mla sawrkharin zu zawrh a tum lai vel khan Synod in kawng kan zawh a, Cambridge a ka kal hma nia chanchinbua pawh ka ziak tam hle a, a hnuah lehkhabua ka chhuah zu hi thil a ni. Pu Laldenga tawngkam hawhin zu hi thil a ni tiin lehkhabua ka chhuah a. Tun hnuah hian chumi chuti lianin Bible, zu leh Mizote tih lehkhabu ka ziak a. Ral a tla viau ang chu ka ti a, a lo tla vak ka hauh lo mai a. Thalai ho te pawh hian in lo ngaihsak bak lo. In nam rem rem hi in duh emaw zawk ni. Tun thleng hian ka lehkhabu chu ka la hral zo lo va. Reverend Zairema te inah pawh khuan pek khat chu a la awm nghe nghe a, copy zahnih vel a niang. Synod Book Room ah pawh lawm a, inah pawh ka la kawl a. Bible, zu leh Mizo te. Kei aia Bible atanga wine chungchang chhui chiang hi Mizo fa lo piang tawh hian an la awm lovang. An awm leh har viau mai thei. Bible-a wine ti awm zawng zawng a thu nen ka dah chhuak vek a, a tha lama hmanna leh chhe lama hmanna zawng zawng ka dah chhuak vek a, mahse hral a tla lo. A tlak loh chhan ka hre lo. Mizo hian zu in hi kan chak ning ka hria. Nichina ka rawn sawi tawng khan tuna par bial viltu an tih zingah pawh zu sawi mawi tlat party thenkhat nge ni campaign campaigner lar tak zingah pawh zu sawi zu zawrh sawi mawi tlat an awm. Hnahlan leh Champhaia wine siam pawh kan tan tlat. Political party zawng zawngin wine an siam theihna turin hming an ziah san hnan vek. Marawh chu chawng mite chuan zu khap ka duh an ti si. An wine siamah chuan alcohol 11% tel an phal a. Beer hi 5% te 6% te nia ruih theih a ni. Zu a inchhiar lo nih pawn a ruih theih. Chumi let chu 11% nia 12% thlengin tih kan an duh a. Chumi tur chuan tuna political party zawng zawng hian no objection certificate an ziah sak vek. Ziah sak lo pakhat mah an awm lo. Chuti nih chuan zu zawrh kan phal lo titute khan zu zawrh an duh vek tihna a ni. Hnahlanah khian wine ching kha zali chuang emaw an awm a, nikuma ka zawh chuan 250 vel chauh an ni tawn ti a. Champhaiah khian 600 vel an la awm e an ti a. Kan Synod hian Sacramental wine-ah hian khita mite hi ti ve ila Kohhran thenkhat tiangin tih rawtna a awm a, tunah pawh zirchian turin SEC-in a dah mek a ni. Amaherawh chu kei keimah mimal ah hi chuan zirchian pawh ngai ka ti lo, tul pawh ka ti lo. Synod floor-ah pawh ka sawi a. Kan Synod Sacramental Wine kan budget hi nuai 72 a ni. Mi zaruk, chhawngkaw zarukah khian nuai zahnih, nuai 72 chu sem ta ila, cheng 10,000 leh 2000 chauhin an chang a, an hausa sak pha hauh lovang. Chhawngkaw 10,000 a nih phei chuan cheng 7,200 chauhin an chang a, hausakna tham a tling lo. Mi thenkhat tuk inrinni bazar te tham lek a niang. Ngati nge Mizo te hian zu siam hi kan chak em em tih ka ngaihtuah. Hnahlan an phal ve leh Sialhawk a la khui thei wine siam an rawn rawt ve leh a. Thalai te aw tunlaiin entrepreneurship in tia mi, startup in tia mi, sawmdawlna kawngah in fing thar a ni mai thei. Amah erawh chu in tih tirah a nghawng tha lo a awm loh pawhin nakin kum engemaw ti hnua a nghawng tha lo awm tur ang chi ruih theih thil siamna hi chuan startup emaw entrepreneurship emaw engmah tih ti suh u. Intu leh fa ten an la tuar ang. US President lar tak 1963 an kah hlum tak John F. Kennedy te chhungkua kha zu avanga hausa an ni an ti a. An chhungkua chuan ral thum deuh vek tawh. Kah hlum te an ni a. Accident thi te an ni a. Tih tlak a lo en awm tawh lo. French ram khu khawvelah wine siam chhuak hnem ber a nih loh pawhin pahnihna chu a ni bik lo ang tih tur a ni a. An nula leh tlangval te nun a tla hawl em em a, sex lamah an duar. BD ka zir lai khan zu chungchang hi, wine chungchang hi Mizoram chak ni lo khawvel huapin assignment pakhatah ka ziak a. Chuta lehkhabu pakhata ka hmuh chu French ramah chuan zuin an thiam in ring em? An thiam lo niang. Ministry of Health budget 40% kha zu ei chhiat enkawl nan an hmang tih a ni tlat a ni. Khawvelah hian zuin thiam tak tak an awm lo. Khawvela zirna changkang ber zinga an sawi pakhat Cambridge University-ah lehkha ka zir a kum hnih ka awm a. Cambridge khawlaiah pawh zungawl vei pai chuang chuang an la awm ve tho. Sap ho pawhin zu in an thiam bik lo. Mizo phei chuan kan thiam lo lehzual. Kan ruih chuan, kan in chuan ruih kan tum a. Kan ruih chuan nula leh tlangval in an inkawm a, inngaih phet in tum leh a. In easy sawt a, a tu ve ve pawh. Chuvangin Tunah phei chuan sawhthing kan sawi mawi a tha e. Mahse, mi thenkhat chuan sawhthing atanga wine siam te an sawi mawi leh tawh a. Chu chu ni warning ka pe duh cheu thalai te u. Entrepreneurship in ti emaw, startup in ti emaw, eng sumdawn emaw in tih dawn pawhin nakin lawka kan nun nghawng chhe tur, kan taksa, kan hriselna nghawng chhe tur khatiang thil eizawnna kha chu rawn bawh lul suh u. A Kristianna thil lo pawhin a dik lo hrim hrim. Mihring nun nakin lawk a suak thei tawh. Khe puam te pawh a tha lo a ni kan ti a. Sum hi chu kan duh tur a ni a, kan mamawh ang chin chu. Amaherawh chu uchuak takin kan duh tur a ni lo. A lak luhna kawngah duham takin kan ti kher tur lo. Kan mamawh tawk kan neih thei a, mi kan mamawh bak kan nei a, mi tanpui theih nan te kan hman chuan a tha e. Duham erawh chu tha lo. Duham hi chan nan in nun pawhin a chan phah thei a. Tangka sum ngaina thi sual tin reng bul a ni. Ka sawi thin. Thuthlung hlui zir mi ka ni a. Ka hero pakhat chu Nehemia a ni. Samuel-a bakah chuan Nehemia chanchin hi ka ngaihtuah thin a. Persia khawpui Susa-ah lal ei tur petu a ni a, an ram chanchin a unaute lo zin atangin a hria a, Judai ram atanga lo zin te atangin. A vei em em a, a thu hnawk a, Van Pathian hnena tawngtai a, a hmelah a lo lang chhuak a. Lal chuan a han zawt chhuak a, Judai ram ram awptu, governor turin a tir a, kum 12 ram awptu a ni a. Persia lal lah chu kheta hlate khua ah mel za tam tak a hla a awm daih sia. A duh chuan Judai ramah khan inti lal thei a ni. A duh chuan ram pawh duh zat zat la thei a ni. Heti chin hi ka ram ti sela tuthlawhin han ring kual sela. Pawng vin an a tiang khan vawk te chuanin sawt atang sawn an thlir dek dek ngam chauh ang tih tur khawpa lal a ni. Chhiah a lak tur, ama hlawh tur kha a awm a, marawh chu chu bak chu a la duh miah lo va. A hma mite chu an lo hau tak hle mai a, heti hian ziak kan hmu. Nehemia buk nga chang sawmpangah khan tun hma ram awptute kha mite laka an lo hau tak hle mai a, an dawn tur pangngai bakah thil dang tam tak an laksak thin a. Chumi a hnu hmanah an chhiahhlawh te chu mite chungah an inti lal hle mai bawk a. Nimahsela kei zawngin Pathian ṭihna avangin chutiang chuan ka ti ve lo. Hemi kawlh hnathawk hian ka awm reng a, ram reng reng pawh ka lei lo, a ti. A hma mite chuan hau tak a, a hma officer lian te, ram awptute chauh ni lovin Lal chhungkua kan tih Mizorama tuna kan sawi dan ang hian an vua leh vang Lal chhungkua te thleng pawh khan an lo hau tak hle mai a ni tih hetah hian a lang a. An chhiahhlawh te chu mite chungah an inti lal hle mai bawk a. A dawt chiah hi Bible a thumawi ber te zinga mi ning ka hria. Nimahsela kei zawngin Pathian ṭihna avangin chutiang chuan ka ti ve lo. Chutah chawhma lama kan sawi khan a taimak zia zawhan a bung a chang 70 ah ka pa in tun thleng pawhin hna thawk reng a kei pawhin ka thawk ve a ni a tiang khan hemi kawlh hnathawk hian ka awm reng a kawlh din tha tur a lo kal ni bawk a hemi kawlh hnathawk hian ka awm reng a a ti. A tlangval ho a chhawr te pawh khan an nihna kha an hmang sual ve lo a ni. A va ropui em? Nimahsela kei zawngin Pathian hian ka awm reng a, ram reng reng pawh ka lei lo va. A rei tawh khawp mai. E tisa ka thawh lai khan 2000 hma lam kha ni hial awm mang e aw. Thingtlangah mobile school hawngin kan kal a, chutah chuan Sorkar department-a director pakhat ram ngah zia min lo hrilh a, a han chhiar zat zat a, 18 an chhiar thei. Chutiang te chu a ni. Dik tak chuan Luipui dung leh Kawngpui dung zawng zawng hi mi hausa te ram a ni zo tawh a. Mi rethei te hian ram a lawi kan nei tawh lo va. Ka sawi then, ka sawi leh bawk ang. Bukpui saw ka pianna khua nia ka naupang thian pahnih, naupan lai thian pahnih ka nei a. Ti mai ang, kawm bik. Pakhat chu VCP a lo ni tawh a. Mankuma khan Upa Van Lalkunga'n Sunday School zirlai training neipui turin min sawm phei a, kan chhungkuain kan va kal a. Ka thianpa chu VCP a lo ni. A inah chawiah min sawm a, kan thut dun lai chuan thianpa, hei a hmingin VCP ka ni ve a, lehkha chhe te ah hian han ziak teh. I duh lai ber ram ka peng che, a ti. Kei chuan, Ka duh lo, ka mamawh lo, min pe mah la ka enkawl dawn chuang si lo, ka ti. A va mak dawn ve, a ti a. Mak ang, ka ti a. Tun thleng hian ka nei lo. Kan khawchhuak te chuan ram an nei thliah tluah. Chutah Bawkpui khua ka fuihna chu in ram hi lo hralh lo hralh suh u. Nakinah chuan an chhiahhlawh an hnuai hian inhlawhfaiin in thawk dawn a ni ka ti. An zawm nge zawm lo ka hre lo. Nehemia ka chhunna lai chu ram hi ka mamawh lo. Ram reng reng pawh ka lei lo a ti. Tuna ka inhmun luah, ka inhmun khu kham panga awm a nia. 1974 ah cheng 3000 a nei leh nei lo a, a ba thlau deuh reuh a, min duhsaktu hnena ka lei nia. Chumi hnuah chuan Pu Vai Venga khan Maubawkah inhmun min lo pe ve a, ka pu zawn ten inhmun min lo dilsak niin. Mahse ka ka surrender daih, sawrkharah ka pe let leh daih. Footpath laih tur an rawn ti a, ka lai duh lo va, ka mamawh lo, heta hi inhmun ka nei tawh e, kha kha chu sawrkar in nei leh rawh se ka ti a, a awmna pawh ka hre lo a, tuge changta pawh ka hre lo va. Nehemia chuan ram reng reng pawh ka lei lo a ti. Keini erawh chuan compensation siam theihna turah chuan ram kan lei a, thlai chhe te te kan phun a, compensation a tam thei ang ber lak kan duh a. Kan Chief Minister hmasa in chawhma pawh ka sawi tawh khan compensation hnam kan ni a tih kha. Tuirial Hydel Project a fail nasan kha compensation hnam kan nih vang a ni. Vairengte ah Jungle Welfare sipai lemchanna tur. Indo lem zirna turah ram a han ti fel dawn tak tak a. An pass te chu computer Mizoram in a rima ra pawh hriat hma siam tawh. Amaherawh chu computer a chhut nalh tak, rap chunga rep un chawp ni awm tak a ni. Chuti vel chu kan ni Mizoram chu. Thenzawl ah NIT an din dawn an ti a. Aizawl atangin ram an lo va lei leh hman a, Lengpuiah an sawn leh ta daih ang king an tih. Pakhat erawh chuan a ram a surrender leh a, politician pakhat chuan. Tunah Kolasib atangin khawt atangin four lane lo chho dawn a, enge tun thlenga a rem a la fel thei lo nasa an inhria em? Home Minister ina Mizoram Chief Minister lehkha a rawn thawn kha a inhria em? Chief Minister in kawng kal tir a duhna leh NHIDCL in kawng kal tir a duhna kha a inang tlat lo alawm. Engvang nge? Pakhatin compensation tlemna tur a ngil tha zawk ah kawng kal tir an duh a, pakhatin compensation claim tu an tam theihna turah a kual kawi zawk ah, a hla zawk ah kal tir a duh a an ti nih hi. Chung chu boruakah hian hmuh theihin, tanpa chhiar theihin a inziak a ni. Ka phuahchawpin ka sawi lo. Phuahchawp a thusawi chi ka ni lo. Tlanpa chhiar thei a inziak hi ka sawi thin. A hua hua phungin seh ka ti mai. Nehemia hi kan ngai ni ka ti vawng vawng thin. Ono phaiah Sanballat-a te Gesem-a te hovin chahthlaka inremsiampui an tum a, amah a hmelma te ti mai ang, amah kalhtuten. Ono phai lo chhuk te i inbe tlang te ngu an ti a, lehkha vawi li tlawng an thawn a nih chu mawle. Chumi a chhanna chu ropui ka ti, ka sawi thin, ka sawi leh bawk ang. Ka kham thei lo. Hna ropui tak ka thawk a, ka lo chhuk thei lo. Engah nge khata ka rawn chhuk san hlanin hna chu chawlh ang? Hna ropui tak ka thawk a, ka lo chhuk thei lo. Jerusalem a buatsaih a, kulh te siam a, chu chu hna ropui a ngai a. Leirawhchan te, lung te an rem a, hna ropui tak ka thawk a, ka lo chhuk thei lo. Engatinge khata ka rawn chhuk san hlanin hna chu chawlh ang? a ti mai a ni. A va ngaihawm em. Nehemia kan ngai ni Mizoram hian hetiang mi dik ei ru ve lo, lep ru ve lo, mahni ram invul eh invalh ve lo, a hnathawh a nghet tak mai khatiang kha kan ngai ni. Mizoram hian ram hruai tur hian tunge kan mamawh? Mi dik hnathawk thei kan mamawh. Titi thiam kan mamawh lo. Thil kawkawi thiam satliah kan mamawh lo. Khawl changkang tak tak sep thiam kan mamawh lo. A taka hnathawk thei an nih chuan a tawk. Nitish Kumar kan hria. Patawng nem tak titi thiam a ni ve lo. Thu a sawi hlawr hlawr ve lo. A tawng tlawr duah ve lo. Marawh chu hna thawk. Clement Liankunga'n a Clement Liankunga an kawmna kha in ngai em Zonet ah. Nitish Kumar a hnathawh dan a sawi kha a ropui a ni. Chuvangin kan ram hian kan ram siam tha tur chuan i ramin a ko che, kan ram inrelbawlna ah hianin siam tha tur tam tak a awm a, kumin kum tawpah kan inthlang dawn si a, hetah hian enge kan rilru put hmang ni dawn le? Ekna ngaiah kan i leh mai dawn nge? Sap tawng an sawi ang takin change ropui tak hi thlen tir turin Kan rilru hi kan buatsaih dawn tun atang hian thalai te inbuatsaih rawh u. Kan thu tawp nan chuan nimahsela rorelna dik chu lui angin luang sela, dikna pawh luipui ka ngai lo angin luang rawh se tiin Amosa chuan lo sawi. Mizoramah hian rorelna dik kan beisei thin a, duang kan hmu lo. Tunlai hian judge dik deuh mai, huaisen deuh mai pakhat a rawn chhuak hlawl mai a. Doctor HTC Lalrinchhana. A lawmawm ka ti tak zet a ni. Hman kumah Sanghni Sawmpariata Siaha ah ECM Pastor ho ah seminar ka va neih tumin Siaha awm lai nia kan inkawm tawh a. Ka beisei angin hna rawn thawk niin ka hria a. Corruption thilah thiam lo a chantir a, zel a khung tur a puang deuh zauh zauh tawh a. Hetiang deuh mi dik, mi huaisen hi kan mamawh a ni. Rorelna dik hi lui angin luang sela, dikna chu luipui ka ngai lo angin luang rawh se. Kan Bible hman lai kha chuan felna ti a, amaherawhchu a tawng bul kan en chuan dikna tihna a ni a. Dikna kan tih hian Pathian nena inzawmna dik sawina a ni a, right relationship with God sawina a ni. Pathian nena kan inzawmna dik tak hi luipui ka ngai lo angin luang sela Mizoram hi kan him ang. Mahni tana chak ai khawr te ah chauh luang lovin mipui tan hian Pathian nena kan inzawmna dik hi luipui ka ngai lo angin luang sela Mizo mipuite kan hum ang, kan him ang. Thuriltu khan engtin nge tih? Pathian ṭih la, a thupek te vawng rawh. Chu chu mihring zawng zawng tih tur a ni mai, a ti nih kha. Pathian ṭih chu finna bul a ni a, Pathian ṭih awmzia chu nge ni? Thufingtea chuan, Lalpa ṭi la sual kalsan rawh, ti a ni. Lalpa ṭi chu sual huat a ni, a ti. Sual huat ringawt a tawk lova sual kalsan a ngai. Sual kalsan ringawt pawh chu a tawk lova thil ṭha tih tur a ni, a ti leh ta zel a. Lalpa ṭi chu sual huat a ni a, sual huat mai tawk lo sual kalsan a ngai a, sual kalsan mai tawk lova remna zawnga um zel a ngai. Bible in a remna a tih Shalom hi enge awmzia? Mizo tawngin tawngkam khatin a lehlin thei lo. Sap tawng pawhin a lehlin thei lo. A tawng a thuk phum hi a thuk lutuk a. Amaherawh chu sap tawng an dah dan ber chu welfare an ti. Mizo tawng kan dah dawn chuan that tlanna kan ti ang. Shalom, Shalom Aleikem, i chungah thlamuanna awm rawh se, remna awm rawh se an tih chuan a tha ber induhsakna kha a ni. Shalomic Society kan tih chu a tha ber induhsakna. Chu chu Mizoramah hian a leng em? Rambuai chhawng zawng kha chuan Mizoramah hian inthlan dawn apiangin remna leh muanna tih kha policy an manifesto a tel thin. Tun hnuai erawh chuan remna leh muanna hi an manifesto a tel ngai tawh lo. A indo a ber ten indo tak lo avangin remna leh muanna a awm ta ang an ti. Amaherawh chu remna leh muanna shalom dik takah chuan buai awm lo ringawt kha a ni lo. A tha ber induhsakna kha a keng tel a ni. Chutiang chu kan ram hian kan la hlat si. Ei ru mai ni lova a langa ei tawh te kan nih avang hian a tha ber induhsakna aiin a tha ber mahni induhsakna, mi dang duhsakna aiin khatiang kha lian tawh a ni. Chutiang a nih avang chuan kan ram hi a piang sual ta a. Chutih lai chuan India ramah state hlim ber tih te kan han nia. Kan at hlim a nih ka ring. Hlimna chhan tur hi awm lo. Kan ram dinhmun ngaihtuah hian ngui tlawk tlawk na tham a ni a. Kan hlim dan hi a hrisel lo a nih ka ring. A hrisel lo a nih rinawmna chu mihring kan hrisel lo em mai. Chuvang chuan unau te u, nangni thalai te u, keini ai chuan hun in la ngah turah ngai ila, keini zawng uaithla lam kan ni tawh. Ka pa sawi chu kum 50 hi chuan kan la kal nga nga a, kum 60ah chuan kan ri ruk ruk a, kum 70ah chuan kan rit nalh mai a, kum 80ah chuan kan riat nak nak tawh a, kum 90ah chuan kan kaw rak rak a, kum 100 chuan kan za kan za mai a ni, a ti a. Kan rit nalh tawh, kan kawngkal te pawh hi kan rah tur hi kan thlir ngun tawh, kan tlu palh ang tih kan hlau. Nangni erawh chu in vanglai in la hmang a ni. Kan ram siam tha tur hian in kut khan thil tih theihna in la nei, in thluak khan thil tih theihna in la nei, in chet danin thil tih theihna in la nei, thil dak thliar thiam turin fin leh varna in nei. Chu chu dik takin hmang rawh u. Rorelna dik chu lui angin luang sela. Dikna chu luipui ka ngai lo angin luang rawh se. Tunge ka ti ranga, tunge kan tan kal ang? Tiin Lalpa aw chu ka hria. Tichuan keiin, Kei heta hi ka awm mi tir ta che, ka ti a. I ramin a ko che. Kan ram chhan chhuak tur leh tung dinga siam tha tur hian i ramin a ko che. Dik takin chhang rawh. Mi bum mai mai in awm tawh suh. Inthlanpui lo awm turah hian dik takin i vote thlak la, mi dik thang chhuak rawh. Mi hlem hle te, sum leh paia dik lohna kan hriat chian tawh te chu i hnawl ngam ang u. Bawlhhlawh bawm a i paih ngam ang u. Chuti ni loh chuan kan ekna ngaiah kan e reng a ni mai a, hma kan sawn ngai lo vang. Hma kan sawn dawn chuan Pathian ṭihna nen dik taka thil kan tih a ngai ni. Chutiang kan tih theihna tur chuan Pathianin kan thusawi te kan za tan malsawm rawh se. Amen.